khovel ni angam na chu ziak tu sangte Ronald Johanna thon khat bunga chang thuma tanga changa pathian kan mangai na chu hei hi ani athu pek te kan zom hi athu pek te chu akhir si lova pathian rin to phot chuan khovel angam zel sia hei hi ani khovel ni angam na chu kan rin na hi isu hi pathian fapa ani ti ring tu chau lo chuan tuin nge khovel ngam thin le mi ring te hian khovel sual na hi ne thei ngai na kan nei mia to lo aboya lo tang to kha kan ni na ani zoka nun po nei to lo tak saladam tharau thi kolvek kan lo ni to ma se pathian chuan min mangai em awang chuan kan boral hlen a phal lo boral hlen turin mi ring te hi min siam lo ani athu kan oi lo na awangin thi na chu kan chan alo ni chau zok ani kha kan din mun chetak atanga kan chua chatuan nun na kan nei le theinan pathian chuan ruam man na fel tak leilung pian ma to in alo nei sa diam to a afapa Isu Krista chu mi hring te sual thoi na turin alo ruat fel vek to a chu kum sang ni liam to khan crossa ron hlen to in athi na chuan kan sual man mu tur chu ron tlak to in a tho le na nun thar chu kan nun alo ni to ani timai hian Krista chuan thil siam thar kan lo ni reng to ani pathian thu pek afapa rin na chuan thiam lo chang to te hi thiam chang kan lo ni mai to mi sual chuan thil thalo sual anti thin ti kan ria lal Isu Krista ring tu kan ni chuan ama a kan thiang hlim to na le mi fela pathian chuan min ruat to tlat awangin sualin kan omle du to ngai lova ama ming zelin thil tha kan lo to zok thin he athu kan oi na hi pathian kan mangai na ani kan mangai lo te thu hi oi har deuh ania engamo hlok na uma thu oi na hi chuan chu tiang a om lo huna oi reng a thei to ngai lo lal Isu Krista rin na a chuan crossa ne tunun kha kan lo nei ve to a ama a om na a khovel sual na hian min ngam to ngai lo khovel ne tu lal Isu rin na a om lo na na chu han por ve viau ma se thlem na ado zo lo le mai thin ring tu aya hretu hi kan tam ma zok thin ani mel hi rin na a kan om chuan engma in angam lo nun chu Krista zara kan nun ani to kan ria a kan rampo he leiram ni to lovin lal Isuan min lo buat sai sak to van ram chu ani ti riat na nen chuan nun po Krista thi po hlok na alo ni tlat to lo na hian mun achang mo to hle ani hi kan ma eng tak mai le chumi mun thlen hlan ngak hlel taka om kan ni to awang hian thi na hial po in kan nun atizam thabar zo to lo he nun hi pathian mangai tu chuan aneya khovel mi te chuan an thra thiam thin lo min mangaya kan nun na tura afapa min pek rin na a chuan tharau thiang hlim chen chil kan ni miau si a tharau thiang hlim nei tu chuan thu oi tuma tran lo lak atum to lo tharau ra chu ama rin na awang chuan alo lang to mai zok thin ani pathian hian thil har sa min ti ti ratum lo kan ti thei lo chu ron ti vekin khovela ne zel tu nun na chu Krista a minom peto zok ani lal Isu Krista rin na a oma leilama thil omte en lova chunglama thil omte ena kan nun man to mai hi kan nun dan tur ani to pathian fa Krista a kan ni to hi theihil to lovang u kan pa ni na reng tu tan hlau tur om to lo Timothea thon ni bung khat chang sari pathian in hlau na tharau min pelova
thil ti theina le mangai na le ril rufel tak nei na tharau min pezok si a lalpan mal som cheu ro se